Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan Mizoram tana term engemaw zat Chief Minister lo ni thei. Kan ram min kaihruaitu Chief Minister hlui Pu Zoramthanga chanchin AIR News Aizawlin a rawn puang dum dum mai a. Chief Minister hlui Pu Zoramthanga thah tum a puh. Social media hmanga votu nia hriat te chu finfiahna tha tawk a awm lo avangin court in a chhuah tih thu an rawn puang dum dum mai a nih kha. He thil hi kum 2022 a thil thleng kha a ni a. Social media hmanga CM vona a nih avangin kan ngai serious hle a nih kha. CM meuh tha a vona thu a nih avangin Cyber Crime Police ah FIR theh luh nghal a ni a. Cyber Crime Police lam te pawh an che rang hle a nih kha. Vawiinnia a result kan hre ta a. Eng pawh chu ni se inngaithla phawt mai teh ang. Aizawl District-a Judicial Magistrate First Class chuan he thubuaiah hian Nilaini khan thutlukna siamin CM hlui thah tuma social media kaltlanga vona ziak a puh Rodinliana kum 39 Khawzawl Harmon Veng leh Chanchin Mawia kum 49 Hnahthial Lungleng Veng te chu a chhuah zalen a. Cyber Crime Police Station Aizawl ami he thubuai chhui chiangtute thil hmuh dan leh thuhretute bakah CM hlui tha a votute thusawi a ngaihthlak hnuah Judicial Magistrate chuan rinhlelhna awm mah se rinhlelh rual lova an tih ngei a ni tih finfiahna a awm thei lo avangin thil tisualtu a pute hi a chhuah ta a ni a ti a. Awle helai te hi tawi tein ka hriatthiam danin kan sawi ve lawk ang a, social media kaltlanga rinhlelh an ni a, chuvang chuan man pawh an lo ni ta a, an rinhlelh awm a ni tih chu court hian a hria a. Mahse, hremna khauh zawka kalpui tur chuan an rinhlelh awmzia kha hailan vek a ngai a. Amaherawhchu, chutianga finfiahna tha tawk tak hailan tur an hmuh tak si lo avangin court lam tan pawh heng mite hi hremna pek ngaihna a awm si lo avangin chhuah zalen an ni tihna a niin ka hria a. Chutiang chuan ka hriatthiam dan a ni a, ka hriatthiam dan leh ka rin dana hi a dik lo a nih chuan khawngaih takin comment section lama min correct turin kan ngen nghal cheu ni rawh se. Awle, i chhiar chhunzawm ang. Kum 2022 March ni 11 khan Facebook Zoram Politics Group 1 ah mi pakhat chuan khati laia CM Pu Zoramthanga chu thah a a vo avangin hemi kum vek April ni 12 khan Aizawla Cyber Crime Police Station-ah FIR theh luh a ni a. Cyber Crime Police Station-a thawkte hian an chhui nghal a. Facebook-a an ziah dan chuan lehkha thiam mi panga intel khawmin silai kap thiam an rawih thu leh CM chu hmasawnna hna ti than thutua puhin thla thum chhunga a nihna a bansan loh chuan an thah tur thu an ziak a ni. Cyber Crime Police te chuan Google leh Facebook Law Enforcement Team hnen atanga finfiahna awm thei la chhuakin an chhui zui a. An chhuinaah hian Rodinliana chu manin a mobile phone pawh chhuhsak a ni a. Rodinliana thurualpui nia hriat Facebook-a CC Aziu tia hming invuah nia rinhlelh chanchin mawi chu man leh a ni a. An mi man pahnihte erawh chuan hei hi an tih a nih loh thu sawiin an pha a ni. Aw le khati zawng kha a ni a, eng pawh chu ni se CM hlui Pu Zoramthanga hi thah tumtu a khatiang anga vo kha chu an awm ngei niin ka hria a, khamia kha han keu chhuah mai tur ka nei tawh bawk si lo a, invona kha chu a awm ngei niin a hriat a, khang mite kha kan cyber crime police lam te pawhin a an lo chhuih zui zel beisei ta ila, CM meuh te khatiang anga fiamthu a ni emaw tin fiamthuna chi pawh a ni lo a. Fiamthu ah ka ngai lo va, kei chuan eng pawh chu ni se CM thah tumtu te engte kha chu han chhui chhuah theih ni se a ti awm hle mai. Awle, a dawt leh tan chuan Road Maintenance Cess lak atangin kawng enkawl nan nuaih sangkhat zanga pe tawh tih thupui hmangin Vanglaini chuan article a rawn ziak a, chu chu kan ngaithla ho dawn a ni. Mizoram sorkarin petrol leh diesel atanga road maintenance cess a lak atangin kum 2025 atanga hnih ruk atan Mizoram Road Fund Board hnenah kawng enkawlna tur cheng nuai 1005 vaibel chhe 15 a pe a. Sorkar kum kal mekah April atanga June 2025 chhungin road maintenance cess ah cheng nuai 102 vel hmuh a ni tawh, a rawn ti a. Awle, zpm chu langtlang sorkar a ni tur a ni kan ti thin a, hei ti hian an rawn langtlang a, transparent takin thil an rawn ti a, chu chu a takin kan hmu chho niin a lang a, a lawmawm lamah ngai ang aw. Vanglaini palai zawhna chhangin Mizoram Road Fund Board hotute chuan sorkarin September 2024 atanga petrol leh diesel-a cess chi hnih a lak atangin kawng enkawl maintenance na tur cheng vaibel chi 15 an dawn tawh thu an sawi a. Sorkar hian Road Fund Board hnenah kawng enkawlna atan budget-ah cheng vaibel chi 40 min dahsak a. Kuminah pawh cheng vaibel chi 40 bakah road maintenance cess atangin vaibel chi 15 min pe a, a vaiin vaibel chi 55 min pe tawh. Sorkar kum kal ta khan road maintenance cess atanga a sum hmuh hi vaibel chi 13 vel ni mah se, sorkarin vaibel chi 15 min pe a ni, an ti. Mizoram Road Fund Board hotute chuan board chu kawng siam sa te enkawl tura din a nih thu leh an pawisa dawn te chu kawng siam tawh sa enkawl zuina atan chauh hman theih a nih thu an sawi a. Tuna vaibel chi 55 kan neih pawh hi PWD in ruahmanna an rawn siam a, tunah an hmang dawn tan. Maintenance Fund a nih angin Mizoram chhunga kawng siam lai mek contractor te enkawlna hnuaia awm te hi chu kan khawih thei lo a, kawng thar siam pawh kan kutah a awm lo. Kawng siam zawh tawh sa enkawlna tur chauh a ni, an ti a. Kawng siam lam chu PWD, NHIDCL ten a hranin an khawih thu an sawi. Awle, kan hriat angin PWD lam khan kawng siamna tur hian ruahmanna an siam tan a ni a. Kawng siam nan tak tak an hmang em tih te pawh kha mipuite hian lo en ta ila, lo en chik ta ila. A nihna tur ang taka pawisa hi a kal chuan awmzia nei ngei ang tih ring ila, hma kan sawn ngei ang tih pawh ring tlat ang u. Amaherawh chu a nihna tur ni lo, corruption emaw eng emaw thil a awm palh hi a hlauhawm em em mai a. Chutiang lakah chuan mipuite pawh hian kan ven a, kan thik thu kan tihchhiat pawh a tha viau awm e. Mizoram chu tlangram a nih avang leh fur laiin lei min emaw kawng chhia a tam thin avangin kawngpui enkawlna tur sum an indaih loh nasat thin thu sawiin Road Fund Board hotute chuan hmun hrang hrangah him zawka lirthei an tlan theihna tur atan kawng thawm that leh road safety kaihhnawih siam tur a tam em em a. Fur laia leiminin kawng a hnawh thenna leh kawng min buaipuina tur te phei chu kan inpe seng meuh lo a ni ber, an ti. Mizoram Road Fund Board hotute chuan sorkar tharin petrol leh diesel atanga road maintenance cess a la chuan kawngpui enkawlna nasa takin a pui dawn tih an sawi a. Sum kan hmuh hi tam angin lang mah se, kawng enkawl tur a tam em avang leh hriat lawk loh khuarel chhiatna in kawngpui a nghawng te buaipui nan hman a ngaih avangin kan la indaih lo hle a. Hneh taka Mizoram kawngpui te enkawl tur chuan a lo berah cheng vaibel chi zahnih atanga 300 vel tal a ngai ang, an ti a. Mizoram sorkarin State dangte angin sum hmuhna a neih that tawk loh avangin kawng enkawlnaah duh anga tha a hmalak leh ruahmanna siam a harsat thu an sawi bawk. Awle, khati zawng kha a ni a, nia kan hriat ang khanin sum an hmuh te hi a tam viau a ni. Cheng vaibel che 15 te, vaibel che 55 tih chho te chu a nihna takah chuan tam tham tak a ni. Amaherawhchu kan Mizoram kawng pumpui hmun hrang hrangah chhiatna a tam si a. Khatianga enkawl vek tur kha chuanin vaibel chhe zahnih atanga 300 vel tal a ngai ang an tih hi a dik ngeiin a rinawm a. Hriat lawk loh khuarel chhiatna thleng thut thut a, chungte chu siam zel a ngai a, chumi siam tur chuan sum a ngai zel bawk si a. Chuvang chuan Mizoram Road Fund Board tena pawisa an dawna hi tam viau angin lang mah se a la indaih tawk lo ang tih hi chu a rinhlelh awm lo hlein ka hria a, chu chu kan sawi ve lawk a ni e. Awle, a tawp ber na tan chuan kan ram leh a chhunga cheng hnam te tan thu dik dinpui zel ila, political party ni vanga thu belh chian dawl lo hmanga mipui rilru hruai kawi tum kher tawh lo bawk ila tih thupui hmanga Ruatfela nu thuziaka hi kan ngaithla leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. JCM ten inrinnia kan chak lakna kawng chhia kan en video clip ka siam kha Bjp lamin thu belh chian dawl lo hmangin min chhang a, thu dik chu hei hi a ni, a rawn ti a. Pakhatna, Kawnpui Thusairang kawng chhia avangin Tenglawri te an tlan duh lo. Mizoramah tuialhthei kan tlachham. MTOA leh MTDA pawh an tlan ngam tawh lohna a rei tawh. Nitin mamawh thil a harsa tawh hle tih a ni a. Pahnihna, NHIDCL hnuaia contractor te chuan a chhe lai siam lovin Kolasib lam an siam daih a. Chung thlalak te in rawn dah a, Kawnpui tuh Buichali rawn dah ve mai thin ula a rawn ti a. Pathumna, Ka video a bjp President thu ka chah kha party mi ten FB ah min chhan letna a video clip tam tak in dah. In video thlalak te erawh Kolasib hna kal lai a ni teh daih a, Jeu takah pawh Kolasib vek a ni a rawn ti hmiah mai le. Lemchan hi tha lo, thil dik hi post mai hi a tha khawp mai. Palina, A chhe lai ber siam lova an khawsa hi Mizo upa ten tlawng vuak a mat dap an ti ang a ni. NHIDCL te hian an bum cheu em ni? Chik ula an bum cheu chuan va hrep rawh u. Bjp hnuai mi an ni sia. Pangana, bjp Mizoram lo in enfiah leh teh khai. Kan chak lakna kawng chhiat vanga Trampui mithi kan tawh lohna tura tan ho a ngai nasa. Kan harsatna tawh hi a thuk lutuk a, politics advantage lakna chi a ni lo ve, a ti hmiah mai le. Ruatfelnu chang fan fan. Kan lawm hle mai Ruatfelnu chunga lawmthu kan sawi a, thil dik hi au chhuahpui hmiah hmiah zel. Pi Vanram chhung hi kan chhung tak zet a ni. Aw le ka tih zawng kha a ni a. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh ngaihdan te, kan pawm dan te min lo tarlan sak leh tliar tliar tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen cheu a. Like, comment, share te tin min la subscribe lo te pawhin khawngaih takin min lo subscribe tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen cheu a ni. In tel lovin engmah ka ni lo va, nangni avangin tun hun hi ka thleng a ni tih ka inhria a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni e.